Erming in ziau a hroi bo nu chuan ziau chuan chuchurem changa lain erming chu a in ventira ti chuan spirit drinks pathum na nei turin a in cultivate veta ni ziau hi chuan spirit drinks nei turin bis a tha ama ta tura a hiblu kha angai velova ama hi spirit bis ani awangin mishing pa ngai nen an cultivate dan adang ani ti chuan tangsan lo langin Oscar sausage khan meat khat ai rei a thlo pui theilo awangin leya chun a chuka Titan giant ape an beina awang khan alo chau cheto hle bok ha cholin rei po a chol ma chuan ti boitu a nei le tlat mai human face demon spider de in night of small soul beast tia hriatlar ani bok level sang lo tan chun an lo om em ani kum sang ni chuang lai upa lo ni toin atur hi tur lo om berber te zinga an soi thin ani a masterin an sahuat na lai nia a soite chu threrengin chulai chu tum ranin a beya a blue silver plant chum hangin a phur hlom ta veka masi chu tiaman bereng thei chi chu ani hau lo atur chaklu tuk awang chuan a blue silver plant chu a zop moi ta veka tangsana chuan zuan iu hen chum hangin chu chuan a kutatanga tur lo kai tur kha avenga vanei thlak takin human face demon spider chu man be na hun rem chang anei hlawa ti chuan a masterin a weak point nia a soya chun attack atum hala mase aban veila ma lo chun fu manin atur chaklu tuk awang chuan ni ko hrelovin atluzuya alo har chu chuan a khovel ma sa khan kirin abula chun sek leader po chu a oma sek leader chuan a ai o tu turatan ani a thlan thu te chu alo hrila chu ti lai chun alu te chu lo nain solen khovela a master le a thian duam tak tak te chu a hre chuaka an huwa midang nena an ti lai chuan an tet lai kha hre chuakin ziu nena athu tiam te chu a hre chuaka a in ti hlum tum na hmuna khan kalin a zuang thla a khovel pa ngaya chun alo kir le hlol mai human face spider chuan a ril hmanga lo phuar betin a tur awanga kha tenga om alo nia zuan tian record a athil practice kha mangin a phuar be na tang chun atal chuaka ti chuan tangsana chuan a hne don ngang lova a hriat awangin a clear sky hamar chu la chukin a chua ti chuan a in rin hmain a hidden weapon godly zu crossbow hmang chun a kapa a masterin a hril a sahuat na raya tak chun kapin nunglama chun a let tal hol mai ti chuan tangsana chuan zuan tian record a practice thin hmangin a tur chu ati chuaka chu ti lai chuan a ma a pitar le a tunu ti boitu te khalo kal le in a pasal dragon tia hriatlar mengsu po chu alo hroi til to a anupui hi serpent cho tian ziang ni in martial soul khobela chuan dragon serpent tia hriatlar an ni an panhia tang dun hi chu grand solen master level 10 khat aya da san an ni tangsana bis tha tak chu an tunutana an le an zonruk alo ni le chi amai a that tu hriat tuma an thoi ko lai chuan tangsana alo langa an yang level le kumzatin kumsang hnia upa human face demon spider ama chawa a that thei chu an oilo hial zoka mase an sapel lai voi ni lai an chu sakna ani to awangin an ni chung kwa chu an lung oilo hle a tangsana chuan an hnuk alo cha to awangin a spirit drinks chu ama chawina hip theya a thamral ma ngein hip chu adila ti chuan dragon chuan du thlan tur pani a sim saka an chung kwa alua a zom phot chuan spider spirit drinks a hip mai baka kong engkima a pui tur thu a hrila masi chu thil chu dulawa a hnarani chuan bis a tha tak sol ring hi a nei bek lo tur thu asuya tangsana chuan an chung ko zom chu du lovin dama an chu arin lo awagin a crossbow chu ala chuaka an ni ang level te chu an nein a that theidon lo ti a chiang hle a mase an tunu duat lai tal chu zu atum bi khau lo tangsana chuan zeu an chan chu pui phot chuan an chung kwa lu mai po a hrelo thu asoya mengsu hian an chung kwa lu tura a thlem tlat na chan po a vei khat mu na ma ni se
tangsana talented zia a hriat ngal wang ani. Dragon Serpent anni panni tang dun hi Grand Solen Master level then khat aya sanga da anni awangin an chung kwa tangsana alu theina ani chuan phur takle intivate takin a chanchin chu an zota tangsana chuan a rubo tu chu Titan Giant Ape ani thu a soirul chuan an phok na sakhera mai Grand Solen Master level panni khatlek ne chi ani lo thu soin athil ti tum chu ma ni lu zuarang ani thu astrila tangsana chuan azu crossbow chu ala chuaka in bei chu a in ring ta at mai Dragon chuan atiang chu leya achuna tangsana chu che theiloin awm ngal ta der mai athi to do ni mo ati lai chuan uji le a chen thau kha an lo thleng hlawa ti chuan uji chuan mengsu chu a fala in bek pui adu thu a hrila chuta chun tunge ani le a master te chu a hrila anni ho chu tina lawa kaltir turin angena ti chuan Dragon le anu pui chuan tangsana master chu an mel thriat ani awangin anni ho chu an ngai dama ma se irani chu alung oi theitlat lo ama ai level niam le naw pangzokin anni awangin tangsana chu chou thale in thildanga in elpui chu atum ta a irani chuan a confina a weapon chu phorin na thil tlalai an thlo anga a fu tam zok zok chu a chak zok an ni don ani ma se he tiang thil kher kheri chu tangsana hian a kuma kum lo practice to in a thlan ber kher hi a thin te chuan chak zok tur threlok ni om takin an lo nuya ti chuan an panhi chuan an vakal phaya yer ni chuan tangsana thiam thil threlobin a phur to kher mai ti chuan Dragon mengsu chuan force na taksiamin thingha te chu an tril ta sung sunga yer ni chuan uluk taka enin na thel tlalai chu aba thil chat chata inti thei taka tangsana lamwa enin ila thlo ve na nge tin a zota ma se an tran rol chi khan tangsana chuan alo zo fel diam chuni in apu chuan irani chu a chak lo zok thu soin tangsana thiam thil chu thil mak ani thu le ama ngei point ati thailo tur thu asuya apu chuan alo hrilfia chemte somparuk thlo chuakin pakhat zel chuan somzel athil bok chumi pialama chuan a chemte pakhat chau chuan thing a fu ri thom anei ani yarani chuan a hne lo hle ani ti a hriat chuan lungain a thutum tabura tangsana chukal phein a sol knife chu lain a pia kum ko chung zet hidden weapon alo practice to thu shrilin a hidden weapon chu ken aul samjok nan le chet pui aul samjok nan a pia ti chuan yarani chuan an bet chu ti hlo tlingin tangsana bianga fopin atlan chezuya Dragon le anu pui te po chuan anni ho chu an kalsan ngala Oscar chuan a hliam te chu adam chaknan associate chu alo penghal vat bok ti chuan tangsana chuan human face demon spider spirit drink chu hiblu atuma masi anni ang level hniam tan beast cultivation level sang to hiblu chu thil na mai ani lova chu ti lai chun tangsana pa Tang Hao lo langin anupui a ini aboral na mun be an to na huna chun akala anupui tangsana nu a in hi zeu ang thawin spirit beast ania kumnuai khat cultivation tlingin mishinga a in leta a soul ring red color 100,000 years old chu andu awangin martial hall hovin tha chu saktumin an beya heti lai hian Tang Hao hi level somkwa panhi ni in title dualo Grand Solen Master level an ve meka chuti lai chun an ma ni lo beitu te hi Grand Solen Master level pathum lai anom ve bok chuti lai chun a in chuan tangsana naw sen la ni chu apoma Tang Hao chu ama level pui pathum lai anom wang chun chet harsa ati hle a Grand Solen Master level pakhat laka tang chun an tlan chuaka ma se adangan lo lang le ngal tlat mai man rodang dai tak tak mangin Tang Hao le a in chu a bei ngala Tang Hao chuan atubo manga sil chiamin alo bei na zongjong te chu alo dang le a chupa la katang chun an tlan chuak lia
ma se thui po an tlan ma chuan Tang Hao chuan spirit hall atanga an ho tu alo thleng ti a hria a in le tang san chu puka thuk ruin lungin achil hnan hala ti chuan spirit hall atanga an ho tu chu thlengin a bulvel chu a chun eng vek maya ani po hi grand solen master level ve tho ni in a source of angel light chu ati chuak hala ti chuan Tang Hao po chuan atu bolian zet clear sky hammer chu ti chuakin a skills of random hammering chu hangin ani ya clear sky hammer chu an te lo hle ani ti chuan atu bolian taka a chut zui don lai tak chuan grand solen master level kai panhi te kha in bil khomin mun khata an power chu an da a hetiang hi martial soul fusion an tia hun reilo te chu an power chu ale tam taka pungin mina zongtan a du ati ngot thei ani lo bok ti chuan Tang Hao chu le a chun atla thum ta dopa spirit hall an pop chuan tha ngei tumin a chem chu a thlo thla a ma se an nupui a in chuan a thlen maim blue silver plan hangin alo man dinga ti chuan spirit hall ho soul master te chu lo thlen belin Tang Hao an nupui a in le an fa pa tang san te chu an hual bet ta rop mai a in chuan an tan tlan chetna om to lo ni ti a hre chiang hle a khoi hmuna pom se a soaring red color 100,000 years to an du awagin an pelin an beizui zel don ti a hria a ama chu in hlanin a pasal Tang Hao chu a soaring 100,000 years chu pek atum ta a ti chuan Tang Hao le a fapa tang sana chu anupuin a spirit ring a pek awang khan an dom chuaka ti chuan a fapa a enkol theinan anina a thupa saint of soul village a kalin thirdeng tu angin a omta ni ti chuan tunlai hun lo lang lein Tang Hao chu a in adan hmuna akala a in hi blue silver empress ni in khamini khan anina a hlawa a mihring form chu nei le thei to lovin akuma kum blue silver plan na achangta ni Tang Hao chuan anupui a in chu a fapain a chhun zia le ama ngei ai puwa a talented zia te chu a hrila ti chuan ama tina tu spirit hall ho laka phuba alak thur thur hrilin akal santa ni ti chuan dragon serpent te khalo lagin mengsu chuan atunu irani chu in soirem tir tumin tang sana amhu dan le angai dan te chu azota tang sana talented zia a hriat chen chuan adu zualta tul maya chu ti lai chon tang sana chuan a sol ring hi pa wang chon hun khir tak alo tong ve meka zia u khalo langin an bula chon alo zong chok hlola an teacher le a thian te hoin alladamani ti an mu chuan mak an tin an lom kher mai tang sana na tur a mu chon apan ngala a sol ring hi pa chon thil dik tok lo om nia hriin a hoi kwala human face demon spider chu muin kumsang ni chuanga upa ani to ti po a hreng hala ani ang level som thum lek chuan sang khat zasari ai sang an hi blu chuan an taksa in chit puin an thi pui thin tu te chu asoya ma se ti top mai chi ani to si lova ama chuan rin na hatin an clear ta topa an teacher uji chuan zia u chu makti takin titan giant ebla katang atlan chu theidan te chu azota zia u chuan spirit beast ani ti an hriat chu lonan a thian te ho chu dot a hrilta a titan giant epin aman nu khan ama alien le chakjok lo hramin a hlawa wangin a pai thla a reife ni khrelwa a om nuwa alo har chuale chuan level somthum alo kai tareng maya chu mai ba ka chuan ramsal la om tak hrama wang chuan kumsang chuanga upa bis abula alo let reng maya an nuk chuwa chatin a spirit ring chu ka hip ta ni tin a phua chop do chu a hril hlom ta zet zeta tangsana master le an headmaster chu lo langin an ti duna tangsana pa chu Tang Hao ani thu soin tlan ming thang le langsar pathum zinga langpha clear sky tlan ani thu te chu a hrila tangsana lo lang lein a hip turchin ai sang a hip lu awagin ama martial soul ngei po chu a control zo to lova ti chuan tangsana chu
la har chuak chuang si lovin anunga tang chun spider ke ang tak hialo chuaka an mu le an hriat china hetiang thil hi an la ton ngai lo awangin mak an ti hle a ti chuan tang sana chu ni ko hrelo om chugin a blue silver plant te chu lo chuakin ama chu a in tuam khat ta veka